Tun tumah chuan Mizorama thuhriltu lar ber te zinga mi tun hnaiah hian Mizoramah hian thuhriltu Pathian thusawitu te atang hian tu sermon ngei ngaihthlak nasat ber tih inzawt ta ila a tha panga kan than zinga tel ngei ngei tur chu Upa Lalnunpuia hrahsel hi a ni ngei ang. Ani hian tawngkam a duh tui em em a, tin a thuvuak thlak dan hi a hahdam thlak a ngaihthlak a nuam bawk a. Dam diai chungin ngaihtuah veng veng theih tur Pathian thu tha tak tak min hrilh thin a. A hla phuah nung tak tak avang te, a eizawnna zirtirtu hna a thawhnaah India rama zirtirtu tha chawimawina dawng thei ngat a ni a. Tin, a sermon tam zawka a tarlan a hna a rinawm thu te leh a tlai ngai loh thu a sawi te hi a entawn tlak a. Mi tam tak Pathian thuhriltute mi tam tak tena an ei lova an nuna hmuh tur an neih loh thinna chu sorkar hnathawk ngat phei chu an sorkar hnathawhna hmunah hmuh tur an awm thin lova kep reng ngai an nih thin avangin office-a an thawhpuite sorkar hna an thawhpuiten an nunah Pathian hmel an hmu lo fo thin a ni. Pu Nunpuia erawh chu a tlai ngai lo va, tin, a tlai lo chauh pawh ni lovin a zirtir loh lai hun awlah chuan counselling pek lawp lawp te pawh nei a, harsatna nei te pawn an pan lawp lawp chang te pawh awm thin a ni. Chuti taka Mizo mipui tena kan ngaihsan Pu Nunpuia sermon chu YouTube ah hian a tam em em a, ngaithla tawh engemaw zat kan awm ka ring a, chutih rualin kan thil en duh zawng te, kan ngaihthlak zawng te inang lo va, la ngaithla miah lo pawh awm thei a ni bawk. Pu Nunpuia sermon hi tawi te te pahnih ka rawn la khawm a, hmun hran ve ve a sawina a ni a, a thusawi dan kal hmang chu heta tang pawh hian kan hre thei ang a, a rila ngaihthlak a nuam a, a hahdam thlak bawk a ni. A full a ngaithla duh te tan description lamah hian a link ka lo dah dawn a, tawi te tak tak a hi ka rawn dah chhuah sak ve ve a, a thusawi hi a hahdam thlak a, ngaithla tu te pawn hlawkna thar in chan ngei ka beisei tlat a ni. Tawrhna leh hrehawmna i hmanga Isua kan han hnaih a, natna kan han neih te hian Pathian diary ah kan hming a chuang dawn a ni. Zainpui ka ngaihtuah mai mai a, khawi laia maw phur deuha thu ka sawi ai mahin ka rawn ngaihtuah thlak chu eh harsa chung chung a tia aw chhe deuh chunga kan tih hi Pathian diary ah chuan a enge a ziak chiang zawk ang em tih kha ka ngaihtuah a nih chu maw chu chu nilo se hei phatna tham ang ve deuh leng ka awm a nih chu mahse chung hun taka Pathian tana a lam tang kan tihna nihna han lan tir te zaninah pawh hian dam cham lo chung te buai ngawih ngawih rawh inkhawm in awm ka ring a Pathian chuan a diary ah a ziak chiang ngawtin a rinawm a ni. Tin, nakinah chuan van kan an thlen hunah chuan in tawngtai sak thin te kha an lo awm tawh ang a mi thenkhat chu. Tah chuan hriat loh harsatna nei kan tawngtai pui hian nakinah Lalpan hei hi nia i tawngtai sak kha nangmah vang alawm vanramah hian a lo kal tiin a la hrilh dawn che a ni. Kan hriat tan chauh kan tawngtai hi chuan a tlem thin turu. Kei pawh ka ni ve thin, ka hmel hriat chauh hi tawngtai sak ila chu mi tam tak hmel hriat ka nei lo. Amar chu hriat lo Pathian tan an tiang deuh la khian kan hriat ngai lo a hmun dang dang a mi i ruih lo ngai te ah leh Harsatna nei te, dam lo te, missionary te kan tawngtai sak a, kan hriat loh kan tawngtai sak te hi a chhanna kan hre mai lo tawh. Mahse vanah chuan Lalpan min lo hrilh dawn a nih chu. Hei hi lawm in tawngtai sakna hmanga vanram rawn kal ta, chatuan nun nei khan la ti dawn a ni. Chuvangin evangelism a rawng kan bawlna te, kohhran leh thalai pawlin rawng kan bawlna hi a hlu em em a ni. Tin a chang chuan kan tih ngai kan tiah kan tawngtai tlut tlut a, A tangkai lo nih hi, a sawt lo niang. Kan tawngtai sak a, a tha har tawh em mai tih te pawh hi kan rilruah awm thin ni. Hma kan sawn lo kan branch hian a tih ngai lir kan tih a, hma kan sawn lo a ni lo amawn le tih te hi ngaihtuahna a awm thin a. Amaherawh chu zaninah hian tih ngai lir kan tih hian hma kan sawn a ni tih hi hre tel ila pawimawhin ka hria a ni. Kan kawmthlangah vai mistiri ten hna an thawk a, an tih ngai hlir in tia rawt an el an el mai a, rawt an el an el tlingkhawm khan in a lo siam a nih chu. Thil dang hran pah hi an thawk lo reng reng a, an thaw an thaw rawk an rawt an elh an elh khan a tawpah chuan in a din a ni. Chuvangin Kohhrana kan tawngtai te, kan inkhawm kan inkhawm te, hla kan zir kan zir hi a tawp in a kal zelah chuan Kohhran ropui tak, rawngbawltu ropui tak chhuahna tur a lo ni reng mai. Hmanzanah missionary a chhuak tur Pathian ni hmasa lawka an thlah kha an vengah thu ka va sawi a, chutah a sawi duhawm deuh chu Pathianin Kohhran a lo la hman zia chu ti missionary a ka chhuahna tura thutlukna ka siamna hi thusawi thiam deuh Pathianin a hman deuh te atanga ka dawn a ni lo va ti. Kan venga thusawitu pakhat ka ngaih a ngaih pawh ka ngaihsan vak loh atang hian ka dawng tlat mai a ni tih nih chu maw. Chuvangin thusawi thiam thusawi apiang hi Lalpawn a hmang hran pah chuang lo va, Pathianin a hman duh apiang hi mah Kohhran hi a lo la kal tlang khawp mai tih kha a sawi a ni. Kan tih theih tawk apiang kan tih mai hi Pathian malsawmna kha a lo ni reng a ni tih kha zaninah kan sawi thar leh duh a. Tin, erawh chuan Isua buaipui hi a hlawk ber a, a hlu ber bawk a. Thenkhat hi chuan Isua ai hian midang buaipui a awl khawp mai tru. Isua ai hian tute emaw buaipui te, thil dang buaipui a awl a. Tin, Isua ai hian a fel lo zawk buaipui ngar ngar hi awl khawp mai bawk a. Buaipui rau rau chuan Lal Isua buaipui hi a lu thin a ni. Zaninah hian hei naupang te te ten inkhawm a, tleirawl te inkhawm kan kawp kai a tha hle mai a, chuvangin tawi te tein kan hriat tlan awm han sawi kan duh deuh va. Chhuan chungchang zaninah hian chhungkaw pawimawhna chhuan Pathian hian chhuan a chhui thin a. Chhuan malsawm dawng te chhuan malsawm dawng lo te pawh awm thei a, tin chung mite tan chuan a sutna a awm a, chu chhuan chu eng ang chhuan nge keini hian kan din dawn tih kan ngaihtuah ho turah kan thlang deuh a, naupang sawi tur an muthilh maiin naupang ho hi ah thil thleng pakhat han hrilh zawk ka chak deuh hlek a, chu chu kan sawi lawk ang a, hei. Tunlai hian khawvela ram hlim leh ram hlim lo an thlang a, khawvela ram hlim lo ber an thlan chu Palestina Gaza vela Israel tena indo mek khu an nih ka lo ring deuh a, mahsela khawvela ram hlim lo bera an sawi chu Afghanistan ram khu a ni a. Ram hlim bera an thlan chu Finland ram khu a ni a, Finland rama thil thleng pakhat naupang ho an hrilh hmasak zawk kan duh deuh hlek a. Ram hlim ber an ti a, thil thleng pakhat an sawi chu hei hi ni, Finland ram chu a vawt reuh lutuk a ni awm e, vur a sur thin a, vur a tla thin a, a chang chuan kalkawng te hi eng nge ni, JCB ten vur a nawr kian ngai hian a awm thin a ni an ti ni chu. Tah chuan tuk khat chu pa ber hi office turin a chhuak a, chutia office tura a chhuah pah chuan khua vo vangin a kalkawngah hian zu inna bar kan tih hi zu zawrhna a awm a, bar ah hian zu pek hnih khat lek a in hmasa thin a, rui lem lo hian tichuan a kal thin a ni. Tuka chu khawvawt deuh karah hian pa ber kha a kal a, chutia a kal lai chuan naupang te, an fapa mipa naupang te chuan thawm a rawn chhuah ta tlat mai a, a pa chuan mak a til tawk a, a va hawi let a, tah chuan an fapa naupang te chu pheikhawk pawh bun loin vurah chuan a rawn kal ve a ni chu. Chutia vura a rawn kal ve chu a pa khan khawngaih lutuk a, E mama rawn kal suh. I ke ka vur in a at ang vur hriam in ang haw leh rawh haw leh rawh a ti a, chu naupang te chu haw tir leh kha tum a, mahse naupang te khan haw kha tum lo a, a pa kha rawn zui zel a, chutah haw rawh ka tih kha let rawh i ke te kha thi ang a ti a, mahse chu naupang te chuan pa a thi lovang I kalna a khuarah zel, i ke hniakah zel khan ka rawn rap phei a, ka rawn thleng phei thei ang i hnenah a ti a, haw kha tum lo khan a pa rahna zelah kha tian a rawn rap phei ve kha lo nia. Chu chu a pa khan a khawngaih lutuk a, a vur khan a ke te kha a seh dawn khan a hria a, a pa zawk kha a kir a, inah chuan a va dah leh ta a nih chu. Chu naupang te chu a nu bulah khan e pawn lo chhuah tir tawh miah sawi hei a ke te a khawr vek tawh alawm hei a vawt a ti lutuk a ti a ni. Tichuan a pa chu a kal leh ta office ah. Chutia a kal kawngah chuan a bengah hian a fapa tawngkam kha a cham reng mai ni chu, Pa, i rahna zelah, i hniak zelah ka rawn rap a, ka rawn thleng thei ang tih kha a rilruah khan a awm reng mai a. Tichuan chutia tichuan e ka fapain mi rawn zui zel a nih chuan kei chu bar ah ka lut dawn sia, zu inna mi zui zel a ka fapa hi ka hniak hnung a rawn zui zel a nih chuan zu inna lut ve dawn tihna a ni a tih kha a ngaihtuah chhuak ta. Chumi ni atang chuan a zu in a sim a, tichuan amah zawk chu biakin a pan ta zawk a ni. Zu dawr pan loin biakinah a lut ta a, ka fapa hi kal se ka duhna ka lu a ngai a ni tiin biakin lam chu a pan ta a ni an ti a ni.